Thoma chu en mai chuan tlangwal pa ngai ve mai ni in nalanga nima sela engineering lama athiam na ero atheu neu lo hle a graduate ma hawa tangin company lian tak tak ten an in chua anbula athokani chuan executive na le company stock mai ba ka kumtin a hlo atan US dollar noili zpek an tiam bokani nima sela chung offer thatak tak te chu a hnol veka zana apa nen thil ei dunin oil company a tho chu a thil chak takani ngai lo thu soya apa po chuan hria thiam na chen nei ma se tuizong ringot ngai event thei ani lo thu shila afapa chuan napa ngai tak nei sela adu ba ka ama betu oil company lian lutuk le company danga hnol zel mai chu hria thiam har sa atia a hun cha abo pel mayang ti chu a hlo pui thu shil bokani chuti lai tak chuan thoman number shat lawa chang message adonga tunge ni azo po chuan in soi du lovin thoma chu arun en thlamek ti sha tak hian akor kil rong thlengin arun soi theya in mu na tur asoya chuan in mu puya arun so mani thoma po chuan a hria chen chak ema wangin in mu na tur mun soya chuan akal ve maya chuta lorraine nen in mu in lorraine chuan walter nen a in mel sha tir veliani walter chuan amamo chante chu soi fe in thoma thiam na ro pui tak chu volt honnan amamo thu soya chu volt chunga chuan athil zon chu omin thiam na sang tak manga siam ani awangin tu ma in an la hong theilawani chu na chu thoma tho chak zong takani a walter ne na thok tur chuan an in berem takngal ti chuan team member tenen in mel sha tir na nein ama sabera walter chu savage company nei tu berani a thakhat veliam ta khan Spanish tui puya long pil pakhat atangin rohlu thahnem tak answer chuaka chungjenga chuan coins pathum poimo deu deu treasure of Guadalupe anti mai omna sha chua theina tur hi atel bokani nima sela vantuai thak takin Spanish thu nei tu lamten until char chu an man sak veka a chan chu weltera company chuan dan anga phalna an nei lawani chu until mu chua zong zong chu Spanish benga volt danglam taka chuan kalnan tlatani a chu thil ruk chua chu an thupui berani weltera falak lorraine chu kon artist ani a antim thil ti azirin michi sang sang lema changkwal thin close chu antim hekarani a james chu sipai bang ni in antima chuan in swal thiam le antir chua berani simona aum velia ani chu antim bungro en gol tu le mamu lam khom tu berni in antimina an mamu apiang chu alo boy pui thidani tomani masabera chuan team 10 bank system hack na ko nga har satna an tok ngal tlat mai bank system hack tur chuan code an mamu a ma se anti dik thei ta tlat lo hun la chu an nei claim box si chuta chu an har satna chu kyang tur chuan toman rod na sample deu anei thua soya automated voicemail recording angarim changin clients pakhat ne na tang code chu an nei thei mai arin thua soyani ti chuan toma idea ang chuan an hankalta a bese angein an code mammo chu an nei thei ta a toma thiam na chu an mangtang kai hle don ti an hriatin an hlim tak zetani ani ni na a chuan beng chung in real bol dan velte chu an zir chianga chu beng chu khovela beng thom that berle ven himna turu berna ani nge a manro changkang ber sensors le camera tam tak anda baka atul huna pianga che chuak thei tura train khap gar tam takin an veng reng bokani nima sela an hupur ber ero Spanish army headquarter ni in bengkot che a om chu ani a beng ala marik rualin sipai zanga rual vel chu anga eventurin an plan lut ngal dona chu mai baka bank security chief chu Spain counter terrorism force commander in chief lo ni to ani nge tomale weltera team te chuan chung force beng chunga thil thleng zong zong chingfel ne em tur te chu paltlanga hupur hle don ti chuan thriam ngala annilam la chuan beng chunga volt dan le a mel mang te chu an chiang der si lo an information nei tlem te mang chuan volt na alu tur chuan cha bi pahni le security chief fingerprint chu an mammo don ti an hria ti chuan operation chu kalpui tanin tomale Simon ate chu benga chuan janitor angin an luta chuti lain Lorraine chu insurance agent le painting hlut na hrethiam tak anga insoin benga painting chu en fiatur angin alu thunga
chung lemziak an tar hnunga te chuan vault cha bi chu a omani painting room lampana an kalai chuan Lorraine in bank director chu chibai tumin security chief chu a coffee ken sak lok turin atia chuta tang chuan an mammo tak security chief fingerprint chu an nei theita ni lemziak an tarna room masabera Lorraine alu lain closan security camera chu alo heka ti chuan team member 10 Lorraine in painting a scan lai chu an lo mutheya video chu recording a speed pa ngai aya voice om vela muangin an playback a buaina tur a omlo anga an chat vele Lorraine in painting chu norsonin safe honnan a man ruate chu a chop chuaka cha bi chu a copy ta ngal nima sila room a chuan bank director aron lut ta hlol maya an security camera hek thei hun atop nan second somni chia a om to bok nen an hlau thong hle chumi chung chuan Lorraine in painting chu a om na tur dik taka ada film manangaya ma se director chu video alan sa wangin Lorraine in director chu painting asken lai thla lo lak sak lok turin angen ta daya a ai hla deuh hleka chang lak sak tur angenin security camera an hek zo rwal chia chuan room a director chu aron lu chia angin alang ta ni cha bidang zong tura Lorraine in anna athan le lain toma chuan har sat na tlem alo tok thunga ati tur chu vault ruang arm scan ni in thiltify tur ang dewin meeting room a chuan aluta dokan hnuai zone chu vault omna tak nia ngayani ti chuan toma chu dokan hnuai alutin anna chu athan ta ngala ma se van duai thak takin meeting tur te chu anron lu ta thut mai chuta chapa scanning a zo ma che in device chu aron chiang lo le zela 96% a chuan atang ta thlat mai chuta toma chuan a han khoi kwal dewa device chu ron thale hlavin scanning po chu a zo fel theita a amai ro chu lo ange hin chu thil chuan alam atiri ta thlat mai le security chief thupek angin beng pumpui chu khar ngalani a sipai tam tak chu anral thuam nen in chunga chuan anron tlan lut ngal bok chuti lain Lorraine chuan cha bi pahni na copy chu alo siam zo man che a ma se a shwai tura director aron lanta ka wangin a cha bi ruk chu ada le thengil ta hlo maya aman mo lutuk na lama cha bi om na safe chu a khar ta ringot mayani Walter chuan cha bi chu to ma peturina cha a ti chuan ani in safe a ada le le mai don ani chutiang chuan man mo takin to ma chu chhong thumna a atlan chau ngala cha bi chu da in safe chu a khar fil man chia tia guard pakhat aron langa thoma chuan angai tu na mangngal watin biruk lo chu a thlangta a guardin engthil nge ati a zo chuan a benga earphone chu la thla in alam ri alo shiat ve lo thu chu a soita daya guard po chuan rin lel na nation lavin in hnuai lama chuk turin a shilani operation an zo nuwa toman vault ruang arm a scan chu azir chiang tangala scanner chuan chiang taka scan theilo anei ti chu mu chuakin tuya om ti an tri chuak ta ni chu vault chu thilbuk na scale base a siamani a vault hon an ilaya scale adang lam chuan a in khar le makanga tuin aron chim vat don ani vault kal mangle weight balance chu a in ang chia chi ada angai dan te an hreta boka toma chuan an har satna sut ke an dan tur chu angai tu ngal char charani chuti lain Simon ale James aten beng hnuaya thil om dan an zir chian na chuan thoma lo rin dan ang che in scale lian pui chu a om ti an vakmu chuak ta a ma se a balance chu zero alo ni chu mai ba ka an ruwa man na ti danglam vek thei tur an mu chwa bel le zel chu le hnuai room chu titanium steel manga siam ni in apon lama tang concrete thatha ka tuam nan tlat ani boka chun tlang theilo tlukani drill bit sak thaber ber nen po aver chung chuan ni som panga vel zet awangai dona chumi tur chuan hun an nga to lo antil ruk chua hun chuan tiam china neya wangin an khotlai bel zel ni chuan antil ti tur chu a hlo chamsa tluk ani dona beidon san mai chu adril rukani Walter chu aril ru ti thoven deuh nan ti in square atang chuan an ram football khel fence tam takena an en mek chu a thlir ve a chuta chuan thil mu chua anei ta
World Cup final la chuan camera zong chu square fence pungkhom lam chu an hoitir vek don ti a hre chuaka chu chuan ngai dan thar pe in benga chuan le noi ko nga tanga lu tum lovin building chunglama tang zo ka lu chu thilrem chang tak ani don ti a hre chuak ta a chu thu chu atim te a soipui ngal bok an zawai mai chuan an pur tharin beise na an nei le ta a nima sela an hlotlin na chu tomakuta in ngatin volt mechanism chu asha chian hle angai don ani chumi tur chuan cholovin athok tangat ngata atopa security alarm ti rilawa volt hondan tur chu ashe theita atim te hne na athil mu chu soifia nan scale a tuino khat ada a chu chuan scale balance chu ati danglam ti an mu the chumi nuwa tuino chu la in scale chu liquid nitrogen nen akapa tuino bok chu ada letle nima sila scale balance chu adanglam to lova achan chu scale kha akhal wangani toma chuan soifia zelin chutiang che chuan volt scale lian taka po chuan ati thei thua soya ma se liquid nitrogen tam tham tak an mamo thung don ani an ro man na ti hlotling tur chuan achi a an che tangai dona Spain le Netherlands te chuan an khel tran der to awangin an plenty hlotlin nan minute zale panga chi an neya an chet wat angai ti chuan bank building chung bera zip line mangin an chuk thlata a dar thalang chu zai hongin building chunga chuan an luta meter za vela zau pai pa chuan bokwa kalut zelin volt omna room po chu an nai ta hle chuta chuan leilon mangin an kai phele a volt omna room an lu theinan close an lo hexakin amma a chabi copy pahni an siamle security chief fingerprint mangin an lutlang theita ni Simon an liquid nitrogen mangin scale chu a spray chan tangala volt chhuat te chu aron khalta ti chuan man mo takin coins chu an zong tangala chuti rualin petrol team te chuan building chung in hongan mo awangin volt room chuan ron pan thlave mek boka chuta loreni chuan an thil zon chu a mo chuakta nima sela James chu undercover agent lo ni in coins an mu vela akuta hlan turin silainen chuan a vota a loreni po chuan pek mai lo chu ti theya nei lo awangin ha taka an thil zon chu James akuta chuan a hlan ta ni nima sela an chwa thei ma in liquid nitrogen na tho chu atop thut maya volt security mechanism te chu ron nungin toma James le loreni te chu volt chunga chuan an tang ta thlat maya tuila chuan aron chim sang tul mai si James a ero sipai bang ti taka tui hlewa thiamin a infit le a engtin ti nemo a coins ruk nen chuan atlan chuak theani security chief chuan emergency puangin sipai te chu volt room lama atir thlak belzela tomale loreni te din mun chu a chle volt chung la chu tuin achim khat don tangyala du than tur dang om to lo nuwa to man volt system chu tui pai chuak zonga thok turin trick atumta a Simon a chu bia in scale a chuan thil da bel turin a shila volt chu a full to angalan tir an tum don ani ti chuan Simon an nitrogen teng ruak zong chu scale a chuan ada a ma se ala tok lo a beidong lek man to a chuta a radio chu hre chuakin scale a chuan ada bel vele a van nei thak takin a thokta volt security mechanism chuan tuipe chuak to lovin apai chuak zok to a chuti lain sipai te chuan rukru chu man nge an in ring to a nima sela volt an hon chuan tu ma an lo omlo to male lo re ni te chu tui chepai na atangin an lo chuak mana beng chung lam an lo pan le mek to ani sipai ten an zui zela wang chuan hun an nei tlem hle a chuta lo re ni chuan thil ngai to a chuak thutin painting scan tura akal khan directorin a room tuk ver chu in hongin ada de ureng thin ti a hre chuaka chu room chu panding hal chatin vanei thlak takin tuk vera tang chuan an tlan chuak man ta hlawani football fence pungkhom kara chuan an tlan che a sipai ho po chuan ron zui zelin an in nai cher hle chuta manan ni nge in ringin an beidong man to a ma se vanei thlak takin Spain soccer team chuan pet golin ne na an chang ta hlau maya fence lom lutuk au thom le zuang vela wang chuan sipai lam chuan an zui hlei thei talwa to male lore ni te chu mi pui zinga tang chuan an tal chuak thei ta ni ni engemaw zat nuwa James chu a coins ruk chu anen chuan a employer hne na avakala
nima sila coins chu rem khoma an han chui chian chuan Eiffel Tower a kok ta thlat mai chu a omna diklawani ti an hriat avangin Walter team te chuan an fin khalti chu an thethiam ta ni Walter an James chu alorin hlel sa avangin Lorraine chu coins a hmu vela thlak thleng turin a shila chutiang chuan volta coins an hmu chhuar wal khan Lorraine in alo thlak thleng dai tu a James chuan anilo zok alo tlan bo pui ta ni Walter le atim te chuan Friends Resort pakhata hun nuam tak an lo mang meka coins dik tak an kol mang chuan an ro hlu zon om na chu an chui chuak ta a chu Bank of London ni in rung na lian tak kalpui chun zum zel chu an tumani